He video ah hianin news chi hrang hrang kan react dawn a ni. A hmasa berah chuanin kan Home Minister hianin insawipui an tam a rawn ti mauh mai a, eng tak niang maw? Rilru na fe fe a chhuak leh ta te pawn awm mai thei a ni. Chu chu kan react ang. Tichuanin ZPM thalaiin lawmawm an ti a, eng tak Ni maw? MNYF hruaituten MZP President hlui ho a tih ni tlat mai. Aha, tir lamah chuanin hei pawh hi hot viau ang, kan react dawn a ni. Tih tawp tir turin Home Minister hi an phut a, a phuttute chu mnf Serlui Block an ni a, an phut a chu kan Home Minister an ni a, an thil phut a chu Assam lamin an police te awlsam leh nuam zawk a, an inkal pawh zung zung theihna tura an tan Vairengte sabual mual a tih vel a ni. Aw, kha kha kan react dawn a ni. Tichuanin Congress lampang hianin diet an lo han tlawh niin a lang a, hei hi kan react ang. Tichuanin hei pawngsualtu hi kum 20 tang turin an hrem a ni. Hei pawh hi kan react ang a tawp ah. Awle, a hmasa berah chuanin insawipui an tam thu hi kan Home Minister Pu Kesap Danga hianin a sawi a, DPNAR Minister Pu Kesap Danga chuan tun hnaiah transfer and posting an tih nasat thu sawiin mipuiin insawipui uar lo se a duh thu July ni 24 2024 a amah kawmtu media mite a hrilh a ni. Insawipui hi Mizo hi chuanin kan uar hrim hrim a, a thatna lai a awm a, a that lohna lai a awm bawk a, a thatna chu Kan va sawipui a te, aw, khanin thil kha awlsam deuhin an ti zung zung thei a, kha kha thatna lai a ni a. A that lohna lai chu induhsak bik, uchuak taka induhsak bik awm theihna lai te pawh a ni a, kha kha a that lohna lai a ni a. Kha kha a positive leh negative zawngin an rawn sawi zawk a ni. Pu Kesapdanga chuan Election Model Code of Conduct avangin Transfer and posting tih theih loh reng a nih thu sawiin, tunlai hian transfer and posting a hlawm deuhin kan ti a, insawipui a nasa hle a ni. Insawipui loh theih loh a nihna chen pawh a awm mai thei. Mahse, kan duh dan theuhin transfer and posting ti ila, hnathawh ngaihna a awm dawn lo a ti a, hei chu dik khawp mai. Zpm kaihhruai Mizoram sorkar hian hemi thu hla pawh hianin aikal lak a an tih ang deuh khanin, anmahniin tha an tih dan ang hianin kan kal tlangpui leh deuh pawp mai se. Tichuan, a wholesale in Mizoram tan a that dawn chuanin a tha a ni mai a, a tha lo dawn a nih ta leh a lo tha lo kha a ni mai a. Amaherawh chu zpm kaihhruai Mizoram sorkar maw zpm party te pawh hetiang ah hi chuanin huai taka an tih ang chu an kal tlangpui ve ngam hi a ngai tawhin ka hria. Tunah chuan insawipui hi chu nia. Tu te pawh tan hi chuanin a lawmawm a, amaherawh chu a tha ber lem lo thei a ni. Inhriatthiamna thui tak nei chung tho siin Mizoram tan engtin nge Mizoram tan tangkai taka hna thawh theih a ni ang tih ngaihtuah hmasa ber chunga Transfer and Posting an kalpui loh theih loh thu DPNAR Minister chuan a sawi a, mipuite chu insawipui uar lutuk lo turin a ngen a ni. Tiang hi ti tawp mai a. A bakah hi chu ah insawipui hi chu a case by case basis in a serious dawn nge serious dawn lo te pawh hi ah a thlir hran ve theihna rinawm a. A general anga insawipui a tha lo han tih ringawt dawn chuanin kan sawi sual deuh mai thei a, insawipui a tha tih pawh kha a dik leh chuang miah lo mai thei a ni. Chuvang chuanin a case by case basis te pawh hi a nihna chen te pawh hi a awm ve a, amaherawhchu a wholesale anga lak chuanin sorkar ina tha A ti a nih dawn chuanin insawipui lo ila, insawipui, an va insawipui a kan minister ngam deuh deuh te pawh khan va lut mai thei niin office ah khan chutiang khatiang chu nia te pawh khan ti ve mai thei a, amaherawh chu Pu Kesap dangah hianin a lo tih hlawhtlin sak duh lo chuanin a tirah inpe tha deuh te pawh kha an inti lungawi vak lo maw, lungawi vak lo te pawh khanin office te pawh khan chhuahsan thei a, kha kha thil awm thei lai a nia, hetianga kan home minister berin a media kal tlang a insawipui hi rawn uar lo teh u a tih hi a tha ka ti hemi hi. Mipui lampang pawh hianin han zah thiam phawt mai la, a thain a rinawm a ni. Le, zpm thalaiin lawmawm an ti a, enge thil lawmawm chu? Zpm thalai chuan thuchhuah siamin MNYF, mnf thalai tihna a nih chu, hruaituten mzp President hlui ho a, tunhnaia Vairengtea kuhva bag 2000 dana an tlawh chu lawmawm an tih thu an tarlang a ni. Eheu, enge lawmawm an tihna chhan? Zpm thalai chuan MZP President hlui MNYF hruaitu ni ta hian a va han chiang kelh kawlh ve hei hi chu MNYF hruaitu tih ve mai awm hi a nihna hlui MZP President hlui MNYF hruaitu ni ta hian MZP President a nih lai khan kuhva tawlh ruk chungchang hi Lo vei ve tawh ni se, hachhek tlang dunga kuhva chingtu ten an kuhva rah hralh chhuahna kawnga harsatna an lo tawh thin te kha a hmunah lo zuk tlawh thin se, mipui pawhin tun tuma an kal chhan hi kan fak viau ngei ang a tia, a hmain a lo ngaihven vak ngai lo nge? Hetianga hruaitu a nih hnu hian a lo ngaihven chauh nge ni ka hre lo a, zpm thalai lampang hi chuanin an ei vak lo hmel a ni. Hetianga ih Vairengte a kuhva bag sang hnih dana hmun an zuk tlawh hi chu maw? A chhan chu an ei vak hmel lo ka tihna chhan chu mzp President hlui MNYF hruaitu ni ta an rawn ti deuh kher a, an rawn sawi chiang kek kawk bawk sia, engpawh nise chhiar chhunzawm zel ang. Mnf Ministry-ah Home Minister meuhin Mizoram Legislative Assembly Session-ah kuhva tawlhrukna atan GST phuahchawp an siam nia tarlangin zpm thalai chuan kuhva tawlhruknaah mnf Ministry-in an mit an siai thu a sawi te kha mipuiin an la theihnghilh lo tiin mnf Ministry-a kuhva phurh rukna atana kuhva tawlh ten Khawkar kawng hmun hrang hranga motor kawng an sial te an duh phawt chuan an tlawhpui theih reng thu an tarlang eheu! An va han in roast chiang ngai ve hei chu. Kuhva tawlh rukna ah mnf ministry in an mit an siai thu a sawi te kha mipuiin an la theihnghilh lo. Oh my God tiin mnf ministry a kuhva phurh rukna atana kuhva tawlh ten Khawkar kawng hmun hrang hranga motor kawng an sial te an duh phawt chuan an tlawhpui theih reng thu an tarlang. Hei zet hi chu comment section a mi tam takin mawng hlimna kan tih ang deuh kha a va ang ta ve tiraw. Zpm thalai chuan in lawmawm an ti viau lehnghal a, an rawn inhnehsawh thei viau mai zpm thalai leh MNYF, mnf thalai te a ngaihnawm hle mai. Zpm hian hetah tak khi chuanin an rawn rose hneh khawp mai a, engtin tak mnf lampang hian rawn chhang ang maw? Mnf chhanna pawh hriat a chak awm khawp mai. An rawn chhang a, an rawn react ngam a nih chuan, an rawn react duh nih chuan keini channel lampang pawh hian kan lo react ve leng chu ngaihnawm alawm le tiraw hetiang hi chu taka side A nia side B te pawh rawn la awm mai thei a ni. Tichuanin Titawp turin Home Minister hi mnf Serlui North Block hianin an rawn phut ve leh tlat mai a ni. Tichuan thuchhuah an siam a, Assam lamin an police te awlsam leh nuam zawka an inkalpawh zung zung theihna tur atan Vairengte Sabual muala phir thanga leilet an laih leh J Samuela huanah JCB Hitachi hmanga kawng an rawn lai thar nasa hle tih hmuhchhuah a nih thu an tarlang a ni. July ni 29 2024 kan Home Minister zawm takin Thuthar thehdarhtute hmaah kan sorkar hnuah ramriah status quo bawhchhiatna thar a la awm lo niin kan hria tia a sawi tih tarlangin mnf Serlui North Block chuan pawi kan tiin Vairengte mipui kan rilru a na hle a ni. Mizoram Home Minister-in thuthar thehdarhtute hmaa status quo chhungah hmathar lakna a awm lo tih hi nimin ngei pawh khan Assam sorkar hian Vairengte Aitlang kawng a la lai reng a ni tih Home Minister hian a hre lo der nge? Mizoram sorkar hriat ruk puiin Assam sorkar hian kawng an lai tih hi kan zawhna a ni. Aw, mnf lampang pawhin an rawn ngam ve leh ta siah siah mai. News hmasa kan riak a, zpm thalaiin mnf thalai hruaitute an rawn dah nil khawp mai a. Tunah mnf Serlui North Block lampangin kan Home Minister press conference a lo neih ta kha an rawn dah nil ve leh deuh tlat mai hei. Enge a dah nil in ti em mipui te khan maw an in dah nil tawn in ti em? Kan Home Minister hian Zoram mipui hma dawt chiang taka a sawi avangin ngaihdam dil turin kan phut. Ramri venhim leh thuam chak thuam chak turin kan sorkar hian a rang lama hma la a, Assam sorkarin status quo chhunga an hmalakna hi tih tawp tir nghal turin kan ngen nghal bawk a ni, a ti a ni. Mnf Serlui Block chuan kan ram an laihchhiat vek tawh hnua August ni kua atanga ni 10 24 a Mizoram sorkar leh Assam sorkar te Home Secretary level a remna kawng zawnga inbiak an tum mek chauh nia tarlangin kan sorkarin ramri a vei tawk lo zia leh ralkhat atang chauh a ramri vei sorkar an nih zia a lantir tiin mnf sorkar anga huaisen taka ramri humhalh a hma la turin zpm sorkar an ngen tih an tarlang a ni. Ne khai keini ang hian huaisen rawh u, kan huaisen ang hian rawn huaisen ula ramri hi rawn humhalh ve ro an rawn ti a ni mnf Serlui North Block hian maw. He thil hi thil tak tak a nih chuanin a serious viau ang a, a chhan chu inches khat pawha tawlh tur hi kan ni bik lo in ka hria a keimah pawh hian. Amaherawh chu he news hi Home Minister beih nana maw ruling lai beih nana thu dik tawk lo a nih erawh chuanin aa kha tih kha a ni leh dawn a. Khami hi ah khami kha ah thu dik tak a ni nge ni lo tih hi kei pawhin ka la chiang thei bik lo a, a chhan chu tihianin mnf Serlui North Block hian an rawn post a, thu dik tak a ni nge ni lo tih kha a hre chiang deuhin awm ang Vairengte lamah pawh khan neutral deuh deuh khang khan min rawn hrilh ula lawmawm viau ang, min rawn hrilh kha min rawn hrilh satliah a ni miah lo ania ka channel a viewers tam tak te. Maw rawn comment tute ka channel rawn ngai hlutu tam tak te kha information hlu tak tak in rawn pe a ni tih kha in hriat kha a tha a ni. Awle, a dawt leh ah chuanin Congress in diet an tlawh a ni. Hei pawh eng tak ni ang maw? Congress chuanin vawiinah July ni 30 sanghnih 24 chhun khan District Institute of Education and Training diet Principal leh thawktute chenna in quarter tlawhin Diet quarter a cheng tur ni lo. Chief Minister Pu Lalduama campaigner a awm tih an hmuh chhuah thu an tarlang. A va buai thlak. Hei hi a tak tak a ni dawn em ni? A tak tak a nih chuanin a hit lo viau ang. Amaherawhchu chu a tak tak a lo nih loh a. Ih thudik hrul a, aw thudik famkim lo deuh a nih kha chuanin a mualpho tur chu Congress khan ni leh a, amaherawh chu thudik a nih chuanin a hit dawn lo khawp mai. Kan Chief Minister Pu Lalduama campaigner a awm tih an hmuh chhuah thu an tarlang tlat mai a ni. Congress chuan quarter hi diet hotute kut a hlan tawh niin staff te chenna tura ruahman a nih thu tarlangin staff quarter indaih lohna a nasa hle. Thu kan zawh fiahna atanga a lan danin he quarter a awm hming tumtu hi Pu Lalthansanga, zpm party a nihna sang tak, PAC member hial lo ni tawh leh tuna adviser ni mek a ni. An chhungkaw member zingah sorkar hnathawk emaw, diet a thawk emaw sawi tur an awm lo tih finfiah a ni. Mizoram Chief Minister ni mek Pu Lalduama sawipui leh awmtir a nih thu kan dawng. Khawi atang tak information hi dawng ang maw? Hei hi chuanin Mizoram politics boruak a vaw hawt leh ngei dawn e. Youtuber leh Facebooker leh Instagram-a tiang post an Chief Minister A bei a bei ngar ngar a, constructive criticism pe duh lem lo. A bei a bei ngar ngar ho kha an rawn lang leh tuar tuar ang a, a ngaihnawm leh viau ang, an rawn attack na leh hlawm viau mai thei a ni. Zpm ten an sorkar hma a an insawi ang ni lo. Lal ngai lo la lana an la la kha. Tianga ro an rel leh thin nia sawiin Congress President Pu Laltawnliana chuan MPYCC hei hi Mizoram Pradesh Youth e, kei pawh Congress thalai tho lo nih hi, Congress thalai President Pu Laltawnliana chuan rinawm hmel takin mipui an inzuar a, an hun a thleng ta maw tia dawt ringawt hmang a, an kal hi an demawm tak zet. Kalphung thar chet dan avang hian Mizoram mipuite tan zpm party hi thlawp reng tlak an ni lo tiin zpm sorkar chet duh dan tam tak lo thlir ve zel turin mipuite a chah a ni. Umm. He thil hi Congress thalai pawina an rawn tih hi a dik a ni ngai chuanin kan Chief Minister tan pawh a mualpho thlak dawn viau a ni. Zpm party tan a mualpho thlak viau ang a, tin zpm neutral, zpm lo tan em em tute khang ho te rilru pawh kha a na dawn a ni. Aw, tunah hianin Congress ina hetiang an rawn puhna hi side A a ni. Hetah ih Mnf Serlui North Block ina kan Home Minister an phut pawh hi side A anga ngaihsak ila, helai zpm thalai in lawmawm an tih pawh hi side A tho a ni. Aw, ih nakinah side B kha kan la hre chho dawn a ni. A ngaihnawm dawn viau mai. Congress Congress thalai ten diet an lo han tlo a, Congress thalai zingah hianin ka hmelhriat pakhat a awm a, amaherawh chu ka sawi chhuak lo. Ka video hi a en chuan i lo inhre maithei ni, a rukin a lo nui ru kur kur maithei ni. Awle, dawt leh ah chuanin Pawngsualtu kum 20 tang dawn tih hi hei hi a tang tura an tih hrim hrim a hi a tha ka tia. Tin, kum 20 hi chu a tam nge tam lo tih hi chu kei a sawi theih a ni lo na. Hetianga ih hmeichhia pawi sawi lo naupang maw pawi sawi lo hetianga mawi lo taka a laka an che duh hrim hrim hi mipa pawh hi a tling lo hi ka ti a ni. Hei Mizo mipa nep kan tih ang chi dik tak hi a nih duh hmel a. Chuvang chuanin aaa hetiang thil titu hi ka dem khawp mai a ni keimah pawh hian maw. Chuvang chuanin a mualpho thlak a, a chhungte a hmelhriat te nih pawh a mualpho thlak dawn a ni. Chuvang chuan he thil hi chu ka dem tak zet a ni tih kan rawn tarlang ve hrim hrim a ni ka channel kal tlang hian aw. Awle khati zawng kha tun tuma news kan react theih te chu a ni a. A hmasa berah chuanin kan Home Minister in tunah hian transfer and posting an ti mek a, insawipui an tam a ti a ni. Chuvang chuanin va insawipui vak vak duh suh u. Zpm hianin an duh dan angin ro han rel ve teh se. Aw, Mizoram tan an rorel hi a tha dawn a nih chuan a tha aniang a, an rorel dan a tha lo erawh a nih erawh chuanin nakinah tuartu tur chuan mahni tho an nia chuvang chuanin va insawipui vak lutuk lo ula tha an tih dan ang hianin ram hi han hruai ve reng reng teh se kan en chak alawm le tawh. Tichuanin zpm thalai in lawmawm ti a, mnf thalai mzp president hlui mnf thalai hruaitu ni ta kha an rawn dah zero viau mai a, hei hi side A a ni nakinah. Mnf thalai hruaitute hianin side B an rawn chhuah leh beisei ang aw, an rawn indah zero leh viau mai thei ni. Tichuanin titawp turin Home Minister hi an phut a, enge an phut kan tih chuanin mnf Serlui North Block hianin Assam lamina hetianga Mizoram ram chhunga kawng an rawn lai vak vak mai hi titawp turin an Home Minister hi an phut a. Hetah pawh hianin mnf Serlui North Block hianin zpm lam pahan rawn bei viau a, an rawn dah zero titi nghal der mai a ni. Hetah pawh hianin side B kan ngaichang ang. Tichuan Congress thalaiin diet an lo han tlo a, chutah chuanin kan Chief Minister Pu Lalduma campaigner a awm tih an hmuh chhuah chuan tarlang mauh mai a ni. Hei pawh hi side B kan ngaichang leh ang. Ah ka rin aiin a boruak daih mai hetiang news ka riak ang tih pawh hi ka ring pha ngai lo an ti daih teh ang. Pawh ni se, ka tih zawng kha tun tuma kan riak theih te chu a ni e. Awle video leh kan inhmu leh theuh dawn i aw. Be different, be unique, be exclusive, stay away from drugs, alcohol and tobacco.